Hemizan hian lo lama chakai lian tak tak kaman nuala ma se chu chau ani lo thilamak tak tak katong nual boka tuntuma chuan ka hmu chhuah hrang hrang te kan thlir ho le don ani kai kuang hi man katum don ani video min en sak thin tu te in zawain ji bai ka buk le vek chewa hemini hian chawhma lam khua a thalo hle a chakai chhit kalo tum ve to ting tang nen ruah sur te chu angai om lek lek thina amai ro chu dar ni la chan ve arik chuan ni khua point zi om lam apan ta viawa chakai chhit turin kum in mam te thlo ma mau chan lui lampanin kakal mek ani lo lam fe po anuam chhotan viau to maya lo nei tu tan chuan heng bu hring dup mu te thlai trau chi hrang hrang mu vel te hi kan nun ti hlim tu ani ve a tuna hian nu ram kan thlo zo to hloma bu ho po mu an lo nuam sot viau to maya an trau thakop mai kong sira hian vaimim an tu boka an thato khop maya helai pia hi chuan pangbal te po an tu bok ani hi helai ka omna hi puzon tia lo ani a thlam po alo bei nuam le viau maya fe an om ni tur ani an thlam kongka a in hong huau maya an thlam chung te po kan clear tur anga yang ruah sur lai po in helai tui khoina nuam taka hian anin bual thei dona lo hla nei maila tui anom chuan lo nuam ani thina lo hnai tak po pomin vat maila lo hnai tak po nei maila tui lakna a har sat chuan anuam viau lem lo ni hei thlai te an lo la a an kal ve nge ni an thlam chung po an ni tan hi chuan alanga fe ai chuan tui an nuam si a thlam an nei nuam bok an bu tau tha bok chungte ani wang chuan alanga fe ai chuan ariakin anuam jok don ni in alang tat mai vaimim hi a then chu an seng tan to boka changkha ero ala ra lo ni hei tuin nuam em mai ni thlang lamatanga alan dan ani ve thunga puzon tia hian thlam chau alo nei thalo ni abu trau ho hi en taila an hring cham put maya hengte hi lo nei tu tan chuan kan nun ti hlim tu kan ti tok kha chuan an bu mun hi kan dai thuk lawanga bu an lo hlom si a an bu ti thlia te hlo oma kong bula tang hian ka han ti lang don ani anal khop maya luk sual chuan mong so do ta truk ani mai chu wangin tim khur takin helai lo chin hi chu kalangai ani le hei lui nuam tak mai a heng ta a
Savabu ka hmufu le hlo maya eng Savabu tak ni ang mo atui kan en chiang ang hei hi atui ani a pali atui ni hi eng savatui nge in shalo mai thaya chakai ka vel holama alo oma apui hi mo apui in enanga eng sawange ani hriat chuan comment lama ilo soido ani o hei hi hruipui tual to ani a tual to ti chu tam tak chuan in hre fia nga langa kan soi thui lo mai anga chuan helai lungpui hnuaiah hian si rong kai a oma a fur a thalin he thil hi a awm reng mai a he luia ka kal tawh hi chuan helai hi vaihlo zial zuk chawlh nan ka hmang thi ani rang ka chak te pawh haila a tha mai the ni helai hmunah hian hetia en thuak chuan hruipui te pawh ang viawa ma se mot ani a mot hi tam tak chuan an aya ma se a kha viau ani voin chu ni dang ain ka chuak ma a inapang tulai chu ruwa asur du he maya zan lam ero asur lo tura ngai la helai ka om lai hian ruwa alo sur khut takin ti in tang el na mangin tom hulna ka siama mai ka tua boka hei amut but mai tuna hian daruk le minute som daruk ari to a tuna hian potin bun kan hak me kan ni meilum kan ai veng teng podanga muang changin ka vel chho turanga yang again lo em mai an de chuak le ve ang hei chu alak ve deuh ni chin mi ai kha chuan ko bula te san oma kaman thei kaman man lo mai thei ni tak mo
ให้โปฮีอาเลียนแหละเวียวไหมให้โปฮีอาเลียนปังไอเวียวนี่ไอหนูอันนี้กัลละมาสบบูเลตุยกันหมูมีค่าให้อปุยอันนี้เอ็นวังละเอ็งสว่างอันนี้อิเสียจวนก็มันละมาเสวลเตมันเราสิลเท่าตอนนี้สีเฮาสองคันอันเลียนเมาจันลุยจักรฮีอันตุยเอ็มอันนี้ไก่กวงฮีมันกระตุ้มโดนนี่กับมันเนี่ย
hi kaman ani ti izia hle mai alian hle mai à rai ko mi hi ani karinga ko po ate lawa sava ek athar khop maya chunglampang kan hoi thawanga zalina a ek ninge turani vate ania Yang te enge iana ui me lu tuk akhir dau mai kha